tlai tawr lutuk mihring hian har chuanan hian kan tlai chiat nu tler hi kan ngak thin alo ni inuna kan hi ka mu chiang lutuk thutik thup theilo lo lan chuan tlom jok anom ngai thin sia kalbo du du zo chu itloma kangaya mini du kum la poka hi lo shela ke du midangin ipang par pe ka answer huna chuan amozia imudon imitin engchana thui che nge inkalpui hrethiam lo ase koi huna po kalila keima ka turin ki pani pe kaniya ka kal thiam shengun thengpon in chiara ni chuan alo mata na se in chi se ke lawin isim don ya chuan mo aji tawre le tu ma chuan hi ka sa ni cha tum boi lo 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 ra ma ne tong lo tu mất chuan om to ngai lo bang cha como ai ber cha ka sa va ta na lo ri le na en bun ko he ta ta ko tim te ke dong la ni ni se rang cha mi khat chi cha la